Chibai vek ule, hei Green Mizoram Day chhe vel bawr video hei siam ka tum thin a, ka hman lo leh thin a, tun tumah hian ka rawn siam dawn a, hei Green Mizoram hi thingphun te kan ti nasa thin khawp mai a, pawimawh tak mai chu kan environment humhalh ah thingphun ngawr ngawr a kha chu a tha lutuk a, amaherawhchu chu kan environment dang humhalh pawimawh zia te pawh hi kan inzirtir mawlh mawlh ang ngaiin ka hria, mahni khan video pakhat ka hmu a, a viral a, hei hi inen phawt teh ang. Aizawl pawh bawlhhlawh hmuh tur vang khawp mai hei excise excise office kha fai vek tawh hei Aizawl club bawlhhlawh hi awm lo ni pawh a tiang reng tur hi a ni a nuam fai hi nuam a ni hei thianpa lo ding lawk teh thusawi lai mek mek a. I rawn paih chhuak hei hi kha hei hi hei hi chui ta aw i rawn theh chhuak ringawt aw hei fai nawm tawh teh reng nen tawp te khan lo awm leh thin a bal hi hmuh tur awm tawh lo. E khai hei hi chan chawp a ang ka ti zawk mah a a ni a ni. Phei chu ka ti chuang lo a chhan chu a thleng fuh leh lutuk a, engpawh ni sela kha lam chu dah tha ta ila, hei thil lawmawm deuh a nia hetiang hi, hetianga kan tih ve ngam te pawh hi a ngai tawh a ni. Amaherawh chu buaithlak deuh mai chu mi ramah chuan vai ramah te pawh a ni, mi in bawlhhlawh paih a ngaimawh miau chuan aw khati khan ti su tih viau chuan mi hian an ti lui ngam tlat lo a ni. A dik lo zawk tih inhriatna rilru hi a awm thin a, chutiang bawkin sap ramah pawh a ni a, chhar leh rawh, rut leh rawh an tia, an rut leh hna hna zel mai a ni. Ahh tun hnaia video viral vak pawh in hre nual ang, New ahh New Zealand ami hi en lawk ila. You fucking assholes. No, we are taking it. Don't be sorry, don't fucking come to our country and litter you motherfuckers. He Indian mite New Zealand a awm te hian kawng sirah bawlhhlawh an lo paih ru lai hepa hian a hmu a video in a la a chhar leh ro a tia a chhar tir a a video pawh viral nasa khawp mai tin he video ni lo pawh hi hmun dangah a tam lutuk a ni hetiang ang chi hi chhar tura an tih leh tak eng ati eng ati paih tak tih hi tam lutuk a ni amaherawh chu aww Mizoram hi kan dan hi dang ve khawp mai a huaisen a ngai bik khawp mai mi ram aiin. Ahh enge kan thuthlung kan thuthlung pakhat ti teng kan thil sawi duh dan thin pakhat pawh kan mindset ti lang chiang deuh tu pakhat chu kawng laia e mi mawl a hautu misual hei hian a keng kim hle in ka hria a eh mi hetiang zawnga ti duh an lo awm anih chuan. Khatianga lo hautu kha misual kan ti daih thin a ni. Amaherawhchu hmanlai kha chuan inzirtirna a tha a, zawlbuk atangin a ni a, inkhapna leh eng eng emaw. Tin, ah eng nge thil hming thang ti chhe tu thla hlen vei ngai lo tih te, tet te atang khan an lo inzirtir nasa em em a, kawng kawng pui ti hnawk tu an dam rei ngai lo tih in ka hria khang te umm tuikhur hnar an e ngai lo tih te chi hrang hrang kha a tam a ni inzirtirna kha a tam a ni thu an lo inhlan chhawn kha keini naupan lai tak ngial pawh kan inzirtir thin thing kan pu nasa a ramah kan kal nasa a kawngpui kan tih kan tih balhin hnah thel vanga emaw thil suihna kan tih balh pawn kan phiat fai ngei ngei kan phiah fai loh chuan ah min hau thin min hauh loh pawn phiah ngei ngei kan tum chung vel chu a ni a responsibility ti mai teh ang mahni khan kha kan vawng nung a ni chuti a nih lai chuan hei ah tunah chuan kan khawlaiah kan khawpui dung en tai la bawlhhlawh hlir a he thu sawi tu pawhin a thianghlim a nia vai ho te pawhin a thianghlim an ti tak na ania vai ram lakah chuan a thianghlim ve lutuk alawm vai ram khawpui tam tak te ai chuan amaherawh chu kan khawpui hi phaizawl ni ve ngat se chuan a tawp dan tur zia ngaihtuah phak bak a ni video hrang hrang te kan en ho ang ah hemi kawngah hian harh thar kan ngai nasa tin hetiang a paih tu te hi kan khap ngam a ngai tin khap ngam tur chuan keimahni pawn kan thawh ve ngai a ni. Hei keimah video lak a nia Millennium Centre main gate a gate pui ber kan khual chhawnna hmunpui a ni helaiah hian kawr te ang deuh kha a awm a side drain khaw ro lai ruah sur loh lai a nia khi meizial bung leh thil nawi kawr tlar thla tuar mai a ni thlang hei a thlang zel kha a ni hei tihian sarang leh khap khat danah hian bawlhhlawh awm chho vek ti ila. kan sawi sualin ka ring lo. Tin, heti chung hian heng lai chhe velah hian a phiat fai tun awm reng a ni. Chuti chung chuan hetiang hi kan ni. Aw, kan khawpui lun lai ber leh changkang kan tih lai ber pawl a ni helai hi. Helai hi Zarkawt kawn a nia, hei hmahnia Zarkawt khawtlangin rawng an hnawih thar a, chinai tat lo tur te chil chhak lo tur tein an zirtir a, tin heng laia chil chhak leh bawlhhlawh paih te chu fine tur te pawhin an ti nghe nghe a ni. A chawina tur te an siam chhuak a, amaherawhchu hei kar khat vel a liam atang khan aaa. A a ni leh ngei nguai vek tawh mai a ni vai hian vai kan han pu ngawt thin a a ni ngawt lo a ni tichuan an rawn kal a tha ah pawl ho in an rawn phiat fai a an rawn tihian an rawn ti fai leh hun zel a ni khat pawh leh hmain a ngai ang bawk a ni leh zel a ni. Hei millennium chhak a nia tiang hian a phiat tu te hian hun bi neiin an rawn phiat thin a an rawn ti fai thin a khi ah han ti fai tur ang chi a tam zia khi kan hmu thiam mai awm e he lama lehlamah te pawh a ni a. ah a gate sir zawng zawng a a bul lawk a bawlhhlawh bawm a awm pawn bawlhhlawh bawm hi khan an ti tak thin a ah bawlhhlawh bawm bul vel a paih te pawhin nuam kan ti viau a nia a bik takin zuk leh hmuam kan ti nasa a hei hian tawp hnawk min thlen tam a ni ah khata video lo vawm let tu kan hmuh pawh kha ah meizial buk a ni a tichuan kan khawlaia bawlhhlawh ning nawi tam ber hi kuva pekna meizial pekna leh meizial bung hian khat deuh vek a ni tin kuva chhakna zawng zawng nen. Chinai tahna nen chinai nawi tih vel hi kan bawlhhlawh nawi tam ber hi a ni. Hei hi rin aiin a lang tawp hma a, ah a bal hma em em bawk a ni. Hmarcha tlangkai tuirial a nih hi bawlhhlawh bottle hlir leh lamah nen bottle hlir bottle hlir bottle hlir turu lutuk. Lui mawng bottle zawng zawng Aizawl atanga rawn len zawng zawng kha hei tuirial mawngah a tang khawm vek hetah hian bawlhhlawh nen a raptlak lutuk a mawina mawi zawk. A lang thei vek lo khutah. Turu ni. Ah, um bok ni. Tina đây ke dok ding. Kan kal thei don mi. Kan tang to ni hi. Ô phot lang o. Ta te fil to bangai do. Great lama te te kal chu to mangai tawng. A ngainam tawh hlei nem hei. In za bila ni mai lo. Tichuan saw sawlaia sawlaia bawlhhlawh te nau ho millennium kawt vel leh zar kawt vela ka rawn tih lan kha a te nau em mai mi ram lakah te chuan vai ram lakah te chuan kan ti leh mai thin mi thenkhat chuan Aw, an paih lai ngei ngei ka hmuh kan hrilh te pawh a helai kan paih loh in ti mai hi an awm thin a ni, kawng sira vawm thla mai hi. Mahse, chung tling khawm chu, chung kan bawlhhlawh paih tling khawm chu hei heng hi a ni. Ka sawi tawng khan heta tir lama ka sawi kha phai ram ni ve ta sela chuan tlang ram a nia keini chu kan paih a, lui kawrah te kan vawm thla, kil khawrah te kan theh khawm a, fur tuiin a rawn tui hawkin a len a ni. Tichuan. Nasa takin a len a, na takin a len a, chu chuan a hrut fai thla duak duak a. Tichuan, tiang hian chhuah lama mi chu chite luia lut a, chu chu tui rial luia lut thla leh a. Tichuan, tlak lama mi ve thung chu tlawng luia lut thin a ni. Hetah Aizawl hi a sei bawk si a, tlawng luiah khan a lut thla a. Tiang khan a kal kual thla thin ta a ni. Chuan hei helaiah tui rialah pawh lawng pawh kal hleih theih lohin bawlhhlawh leh hnawl a inchhek thla a ni a, rapthlak a ni, rapthlak tham tak a ni, lung chhiat thlak zawk a ni heti em em mai chu. Tichuan heti hian kan sawi a, kan ti thin a, hmalak hian awmzia tak tak a nei lo hle thin hian ka hria a, kan bawlhhlawh paih dan chu tih kha ti ti tia sawi sawi ngei ngei te pawh hian an kuva eina kawr sarang hi hemi sawi pah pawhin an paih leh mai zel a ni kawng sirah hian tu tih fai atan nge tu tih atan hian nge maw kan dah dawn a ni tih hi. Rilru a lo lang thin, han hauh hrep mai te in chak awm a, hmarawh chu han inhauh chiam mai pawh a ni chiah bawk si lo a, ngam awm chiah bawk si lo a, hei tuang khan chhar leh rawh a ni tia mi ramah chuan an inchhar tir leh mai a, hetianga ah vawm let leh te pawh kha thil chak awm tak a ni, heng hi kan tih ngam ve ngai kan vai hian bawlhhlawh chhar hau tak zia te. A paih hnawk a tihfai leh hau tak zia te leh a pawi zia te hi kan ngaihtuah thleng pha thin lo a ni. Eh mi thenkhatin bawlhhlawh te chu ti hian kan paih a kan englo a a awm khawm a vai ramah kan thawn thla vek mai lawm kan ti mai thin a ni. Aw a nature hmangaih loh chu thu hran lo ni ta phawt sela kan lui dung kan tih chhiat hnem tawh zia hi ngaihtuah teh ang u. Tunah pawh fur a nia, fur lai pawh hian han kal kual ula kan Aizawl khawpui chhunga kan lui te ho te hi kan lui kawrh ho hi han en kual teh u. A uih hian a uih hum hum vek mai a ni. Hetah ah Kanan leh Dinthar inrina lui te, Finkhawm lui te, Thala phei chuan a tui luang khu a dum nguk zel a nia. Hetah ramhlun lamah te pawh aniang lui hrang hrang a tam lutuk a ni. Chite te pawh khu ah. Tui hnai lo ve deuh a ni. Tha lai ngat phei chuan fur tuiin a rawn tleuh tawk tawk hian a zia chho deuh chauh zel a ni. Amaherawh chu chuti mai chuan a fel fai bik lo a nia kan lui ho hi. Kha Save the Riparians in an ti fai thin a, inhmuang a hmun ngei a keipawn ka va luh chilh pui ve tawh a. Kan Aizawl chheh vel hnai kawr te ho lui te ho ah hian Kan bawlhhlawh paih kha a lo tham ral loh zia mai chu a inthuah thip turu lutuk a ni. Khutah a rawn chah a, lui mawng kha a rawn ti chah zel a, ah plastic te leh thawmhnaw te thleng pawhin a ni a tawih har a, tikhan a inthuah zel a inthuah zel a, a nihna takah chuan kan lui ho hi check chiang ta ila kan lui te ho Aizawl chhe vel hi. Ecologically dead a ni tawh hlawmin ka ring thenkhat hi chu sangha tan pawha nungcha te tana han cheng han chenna tlak mang loh khawp hian kan chhuah tawh a ni sangha han chhuah ta ila aaa tha lai vela chite lui velah khaw chuan an nung thei mai ang em aw hnai deuhah phei khu chuan hu hetah an sawi leh sawi hnu dinthar leh tuikual atanga. Tui luang thla finkhawm lui ang chi te kung ho te khu a rim te khu ngel ngan deuh a nia dai pawh huphurh awm deuh hlawm a nia chuvang chuan sangha te tan phei chuan han chen viau a har mai thei khung lai vai kawr uih vela cheng sangha te ho an nih ngawt loh chuan eh chutiang vel chu a ni. Nungcha te tan chen thei loin kan siam a, chu chu a pawina mai a la ni a, chu chu a la ni mai lo a, chung nungcha tena chenna tlak loa an ngaih tawh, nungcha te pawh an chen thei tawh lohna chu a tui kha a in tlak lo a ni, a thlit fim a ngai in dawn pawhin keimahni bawk buaina tur a ni, Aizawl khawpui a zau si a, a chheh vela kan tui lakna ho hi an entail a kan thli a ni. Chutah chuan keimahniin kan ti bawlhhlawh a, kawrah bawlhhlawh kan paih a, kan ti tikhan aw hnam Vai pa in a mahni a Aizawl ropui a tih zia video in ka la a chumi te chu kan la rawn ti lang ang a hei chutiang khawp chuan min fai min ti a thianghlim min ti a mak an ti zawk a ni vai ram vai ho lakah chuan chuti chung chuanin keini chuan tiang hian a lang lo lamah kan theh thla miah miah mai a chu kan lui dung ten a tuar mek a chuan a tuartu tur te chu. Nungcha hmasa berah kan lui dungin a tuar a tichuan ah kan tui kan ti bawlhhlawh a tuartu tur te chu mihring te ngei ngei hi kan ni hriselna in a tuar ang tin a thlit fimna sum tam tak an ka chawi ang tax an tianga tui pump man tui tui bil tianga kan phun leng a tiang khan keimahni bawk kha tuartu tur kan ni a solution chu awlsam te ni bawlhhlawh paih loh kha a ni kan inzirtir nasa kan infuih nasa ngiang mai a kan in. Kan sawi hnem lutuk tawh hemi chungchang hi chu mi hrang hrangin a nihna takah chuan tunah hian an beidawng mek a ni. Kan an beidawng tan mek titiang kan bawlhhlawh tifai thin tute lam pawh kan paih lai ngei ngei ten an rawn paih mai zel a an rawn ti mai zel a tih hi an dawn a ni. Chu chu nihna dik tak pawh a nia a thinrim thlak a rilru nat thlak a ni a mangan thlak a ni. Tihian changkang deuh anga lang si hian fel fai thlup anga lang si hian kan ti hlei thei thlawt lo a ni. A buaithlak khawp mai chutianga ah mi ram ang khan khatiang khan bawlhhlawh paih lai va ti chat chat ta ila chuan a post tu kha kan dem leh dawn a ni kan thinrim pui leh em em mai dawn a ni chung vel chu kan dinhmun a ni a kan sawi tawng khan insiam that nan nikhua chu tlai lo lutuk a ni. A kum zat pawh ka sawi kher tawh lo ang London khawpui chhunga lui luang tlang London Bridge awmna kha Thames lui kha ah ecologically in a thi a ni. Hmanah khan a thi a nungcha intlak loh khatiang khan si eng nge ni industry atanga thil luang chhuak leh an thli tawp lutuk avang khan a thi lui tawp lutuk a ni amaherawh chu tan an han la tak tak mai a khawpui chhungah khawvela khawpui chhung. Luina a tan tlang lui zinga thianghlim berah a chhuak leh thei a ni. Chutiang khawp chu a ni. Chutiang a nih lai chuan keini chu kan hre sa vek a, a tih dan tur pawh kan hria, solution pawh kan hria a, bawlhhlawh paih loh dan tur chungchang pawh kan hria a, bawlhhlawh bawm a awm kher hi ngai lo a, a nihna takah chuan kha bawlhhlawh a kan ken theih chuan kan keng let leh thei a ni. Bawlhhlawh bawm thleng khan kan keng thei a ni. Kha hmun a awm kher kha ngai lo. Amaherawhchu ah chutiang a sawi si chuan a tawp zia ngai thei lo vek inti si chuan a paih lamah chuan engah mah kan ngai lo a ni. Bawlhhlawh a tawp zia sawi pawn kuva pek nan paih mai a, ah tui in nan paih mai a. Tikhan ah kan ni vel vek mai a ni. A tawp zia cha inti changkang taka sawitute pawh khan kawng sirah kal sela bawlhhlawh hnutchhiah hreh chuang lo. Chutiangin motor changkang tak tak atanga bawlhhlawh paih chhuak, meizial bung paih chhuak, kuva eina paih chhuak in hmu hnem ngawt ang, kuva chil sen chak chhak sen pet pawt hi hmu hnem ngawt ang. Ah engtin nge ni dawn ni hei hi a nihna takah chuan dan angin hma han la dawn ta ila a hma la tute hi sual kan ti viauin ka ring. In fine tir tak takin han che chhuak se han invai tak tak ta ila chuan amaherawh chu chu kan that pui ngawt ang eng pawh ni sela ah kan hria a kan ti duh lo a a tawp zia kan innuih saw a kan thinrim a kan ang a amaherawh chu ti duhah chuan tumah kan tang duh lem chuang lo va. Mang an thlak a ni e eng pawh ni sela bawlhhlawh paih khawlaia a ni lo a bawlhhlawh paih te heng hi ṭhing han ti ngawih ngawih mai ila han eng nge ni han hmu danglam tlat mai la bawlhhlawh paih ching tawng pah han vawm chhuah mai ching te hi han inkhap hmak hmak ngam ta ila chuan kan hmelhriat te zingah pawh khatah paih suh han inti zel ngam ila chuan ah kan zia in ka ring hei kei hi ka thian te tam tak hi chuan mi kan han min han chhuah pui te kan han chhuah ho te hian ah min hmai zah vang pawh a ni kher lo ang ka sawi hnem vangin ka bulah hi chuan an paih duh chiah tawh thin lo a khawi ka lo la khawm ange ka ti mai zel a paih dun awm pawhin chuvang chuan khatiang a tih luih ve deuh te pawh kha a ngai a ni. Amaherawh chu a patling lam hi chu convince an har khawp mai sawi pahin an paih mai zel a ni tak an paih mai loin an ti mai zel a buaithlak khawp mai engpawh ni sela ah heng hrang hrang atang hian insiam thatna tur kan nei a engmah pawisa chawi belh ngai lo tih belh ngai lo sorkar pur buai ngai lo kan tih avanga fel fai mai thei a ni. A faina chu thu hran lo ni sela, vai ho in min fak a, hnam dangin min fak mek a, chu mai chu thu hran lo ni ta sela, kan lui kan tih tawp zia leh kan tui tlan tur ngei kan tih bawlhhlawh nasat zia kan pung zel si a, nakin lawkah chuan kan tu leh fate tan hian mang an thlak khawp in lo theih lo a, rorum taka hma kan dan hmanga kan lak tho tho a ngai dawn hian ka hria, insiam thatna hun kan la nei a ni.